Le, vawiina hun hmang tute hi a zai chi kan kal si lo a, kan sawi mawlh mawlh mai niang chu. Nakinah official lo deuh hlekin duh leh track mil lutuk lo te chuan ka zai ve thei tho a kha kha chu kan la ti turah ngai ila. A official lam hi han ti phawt ila, hei kan chairman te a thawhpui te tin kan khuallian vawiinah hian a buai zia hretute zingah ka tel ve in ka hria a, chuti chunga helaia hun hmang tura hun a rawn insiam thei hi min ngaih pawimawh zia, Sialsuk khua ngaih pawimawh zia a rawn tarlanna niin ka hria a, chungah lawmthu kan sawi a, tin department atangin kha kan hotute an rawn kal tha, an rawn tawiawm tha khawp mai a, tin kan party lam han zep zauh ila kan block te hmel ka hmu a, Samlukhai atang te tin tu tu nge ni kha Chawilung in te lem aw chuan Sailam te an ni bawk a, chuan a hmun nghak helai Sialsuk a miten min telpui bawk a, a hranpain introduction chu ti lo mai ila chuan kan VC te kan sawi hmaih thei lova an ni hi khawtlang nu leh pa nih hi an tling tak zet zet a ni, kan thawh hona a tha khawp mai a, an ni hian min tawiawm zar zar bawk a, tin A party anga tih ngaihchang pawhin theihtawp an chhuah a, anmahni avang hian inkhawtlangah hian development tam tak a lo lut a ni tih hi a hretute, a hmutute in ni awm e. Chuan kan senior member, kan MUP te, kan chairman khan introduction tih lo vang khanin ka hre lutuk lo mahse ka risk dik zel chuan ka hria a, kan pute nen hian kan indawr fo a, an day te ka hmanpui bawk a, chuan medical staff te an tel a, hei doctor te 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 leh Midang kha an hming ka sawi ka mal malin ka lam thei lo a, min lo hrethiam ula, min rawn telpui tha khawp mai a, kan lawm a ni. Vawiinah hian kei chu a bialtu mla nihna a piah lamah khan South Tree nu ka nihna hi ka dah pawimawh zawk a, ka dah chungnung zawk a, a langsar zawk lai zel pawh a ni a. Hei kan pu ka lo hmuah pawn fiamthu ti tak deuhin Sialsuk nu ka nia ka tia ka lo chibai vel a, chutiang deuh chuan helai hi Ka khaw pakhat ve tho a ni a, chuvangin ih thu han sawi han tih ah khan official taka tak ren runa han tih kha ka tum lem lo va, marawh chu in van neih zia helai bial kan bial a bik takin Sialsuk van neih zia te sawi thei zingah hian ka telin ka hria a, chu lam chu han sawi hmasak ka duh a, ih kan hei PMMSY chungchangah hian Pi Lucy te nen nimin piah mai khan committee kan nei a, meeting kan nei a, kan duh duh kan sawi a, kan duh duh kan dil a. A helai tlang dung tan te pawh ania nga mahni bial tan theuh pawh thahnem kan ngai em em a, kan dil pakhat kan han zawh pakhat phei kha chu kan chairman Pu Muanpui kha a phur bawk a, dil ni lo lui sangha zawk maw lui sangha hi dil ah tih nun dan zawng teh u tih te kha ania kan han tih kha chu pui khawp mai a, homework kan pe pui a ni. Chutiang khawp chuanin kan ram tan kan mite tan kan bial tan hian kan tang em em mai a. Tin, chutih rual chuan hei a scheme a kha kan zir ve chauh a, kan hre ve chauh tih laiin nangni chu mit ngeia hmuh theih, mahni taksa in a va thlen theih, va dai theih turin a scheme ti hlawhtlingtute zingah a chang zingah in lo tang der mai a, yma te in beng var a, in veng va a ni tih a hriat a, tin department in an duhsak hle chauhin ka hria a, chuvangin vawiin hi kan history siam bul tanna a ni a, scheme tam tak kan ramah a lo awm tawh thin a, aa building te pawn han sa ve a, mahse a troll a ti hian an hlui hlawn a, sum tam tak hi kan khawh ral fo a ni. Chutiang ang chu a nih loh ka beisei a, chutiang ni lo tur chuan nangni pawhin a mawhphurhna kha in lak in lak a, theih tawp a ti changtlung zawk zel tura hma insawnpui kha insawnpui kha kan beisei a ni. Hei Sialsukah hian kan tang em em mai a, kan VCP in a sawi ang khanin community base a tourism a India ram puma pakhatna lawmman dawng thei kan nih avang khan kan tang kha khan min ti tang leh zual a ni. Nichina kan ngaihthlak ang khan tlawh tu pawh an tam leh zual a, chuta tlawh tur Fisheries Department ten min han siam sak leh phei hi chu kan lawm dan hi kan sawi chhuak thiam lo hial zawk mai thei a, reels ah te min an lo en a. Hmuhnawm hmel tak takin an han tia, a hmun an rawn thlen hian eng he hu hi a ni lo an ti ang tih hi kan hlau ngawih ngawih thin a, mahse tunah chuan khang kan lo suang tuah te, kan beisei te ai tha in ti hian a hlawhtlinna Fisheries Department lamin min chantir hi kan lawm tak zet zet a. Ih kan Director te leh hei Pi Lucy te ho in an sawi a, ih kan JS te kan Secretary te pawhin an sawi a, ih Fisheries Department hi hma kan sawn em em a an ti a, kan pu pawh hi ka ka la hrilh chuang lo ka la titi pui hman bik lo va, pu hi a inpe tak zet a, a tuipui em em mai a ni an ti a, chumi ti chak a, a tha ti chak a belh chhah tur chuan tunah hian kan CM hovin Blue Mission heng sangha a chingtute, khawitute leh fisheries ina a kaihhnawih hrang hrang a niang chu hatchery te pawh a niang a, thil dang hrang hrang ti hlawhtling turin tunah hian CM hovin hma lak mek a ni a, survey te an nei niin ka hria a, chutiang chuanin hmalakna a tak taka chetna department ah hian kan hmu a, kan lawm tak zet zet a, kan minister pawh hi a chhuanawm hle in ka hria a. Mahnia kan discussion a kan zawh chu sangha hian kan intodelh theih nan hian eng zat a tam nge dil hi kan la mamawh a, eng zat nge kan la thawh chhuah ngai tih kha kan han zawt pawp mai kan blind ang reng a, marawh chun lo hre em em a changtute hian za zela 52 hi tunah chuan kan ramin a thar chhuak tawh a, 48 thar chhuak tura kan tan rual phawt chuan kan intodelh chu ni tawh mai an ti a, chung hun te pawh chu a hnai ve tawhin ka hria a, a lawmawm tak zet zet a, tin kum nga chhunga dil zanga 87 siam tur te khan han ti hlawhtling a, chuan tunah hian sangha dil siam na tur te pawh an rawn ti leh dawn niin ka hria a, tah pawh chuan kan lo ngen ve chu a criteria zawng zawng ah khan entir nan in hrut rual vek chuan a then chu dil lian deuh a then chu hmun nei te deuh te lo ni a, helaiah khan 0.1 hectare anga hrut rual deuh vek mai kha a ni a, khati lo deuh khan tlemin han fan deuh thei em tih te kan han zawt a, chung ang te chu rawn tih an tum a ni tih te pawh kha vawiinah hian kan puang tel duh a, a tui mi tam takin awmin ka ring a, mahni hmun hma nei ang khan department ah a tul danin official in proper channel in kan deal turah kan ngai a, kan tlang dung hi chu kan sial ve a, khawnge kan yma hruaitu te kha an ni pawn an hria a, thil hi kan han ti pawp mai a, dan nge dan lo pawh kan hre lo a, that Deuh hian min lo dawng sawng zel a, kan hlawhtling ve mai zel a, nichina kan infiamna pawh eh inzingawm chu tawrh chhel a ngai thin em mai kan ti a, ah thil te hi min dil pawh hi ni lo a, vo hian min vo chhuak thin a ni. Mahse kan ngai pawimawh em a, kan pe leh mai thin a, kan pu pawh hianin chutiang ang deuh chu a tawng deuh tawh a niang, i bial te hi chu aw min tih vang vang a tum khat chu a sawi chhunzawm duh lem lo vawiin a sawi dawn em ka hre lo a. Sekhangah pawh khan min lo hrethiam hram hram ula, thahnem kan ngaih ve dan a ni a, tih dan kan thiam ve ang angin department te kan rawn dawr thin cheu a, mla tang pawhin a niang a, kan duh kan mamawh zawng zawng kan rawn thleng mai thin a, khang kha thei anga tam min lo tih hlawhtlin sak a, min lo ngaih pawimawh zel kha hei kan beisei a ni tih kha ka thusawi tawpna lam ni ta sela, hei kan chairman khan a sawi nghakuai chiah kha contest kan neih dawn a ka nghakuai chiah dress ka lo keng lo pawi lutuk a. U aia man tam hi ka duh sia, nakinah tu emaw member a thawh theih chuanin kan blog atang hian thiam deuh te pawn awmin ka ring a, ka ai awh te khan han ti ta sela, Pu RK nge ni Pu Thachhunga te ho hian han ti ta sela, kan man hnem deuhin ka ring a, kan team hi pali lai kan kal a, sem tham kha man ngei ngei kha kan duh a ni. Le tichuan hun hlimawm tak kan hmang anga, e tun aia tha zawkin yma te, VC te leh ngo dang te pawh thawh hona neih zel tum ila, e khaw khata Zirtirtu sawm a rual a han luh te, tin kaia kalp lam lawm an han dawn te pawh hei kan awm ve chhungin kan tlin ta zat zat mai a, kan dawng ta zat zat mai a, kan lawm a kan phur a, a ai nasa a, inkhaw tana thawk tur hian ka inhawng reng a ni, ka awm reng a ni tih te pawh vawiinah hian ka sawi thar leh duh a ni e, ka lawm e.